ole Sem Darlong hian o van thlarau Thianghlim lo lêng che ti hi a base le Tenor pa taron requesta a tunlai chu tennis tournament kan neya i lêng in kain khela chu vain hun kan nei vak lawa ka man lo thu te pho kan soizet na in a request hi ngai poi mom ema kan han en lock to na ni thiamang angin aki dik tak hi he lai hian kan mua E flat ania E flat chu nia do is E flat do is E flat zia chu hemi he hla a do hi E flat ani ti na ni E flat chu asan jong chu a ki ti na ni hi o van thlarau Thianghlim lo lêng ang che ti kha a ki dik tak chu ni ma se not ni in kan hnia manga D flat in E flat ni lavin D flat in kan sa don ni do a solfai sa chin top mai tiếng do so la do so la do la do so la do so fa la do mi so do fa do fa do re so fa do so so la do fa mi do la mi so do ti khani tani a hlai a solva zaktu chan a har khop mai hi akat shim akat thi tham ema o van thlarau Thianghlim lo lêng ang che ti khani ta o van thlarau Thianghlim lo lêng ti kha ngai ta ni do so la do so o van thlarau Thianghlim lo lêng ang che min ông puya ven him trin tu kha kho ngai na o hai der trin ma ila sual tu puya kan pil min phal su la vai le kalbo ta te nè na puang chuak thei lo liam tuar mek te shuai ki rin kan ti dam zo si lo tlai ni le na har nge ye itel lo chuan heng lai te po hi har khop mai lai đi lên har nghe ye itel lo chuan ti khania a chan ve le ti vel hi oma lai ni lên har nghe ye itel lo chuan tiang deuh khani ta ni o kha tiang tho kha tenor po hi ni do na a bass kha we kha sale chin teng o van thlarau Thianghlim lo lêng ang che min ông puya ven him trin tu kha kho ngai na o hai der trin ma ila sual tu puya kan pil min phal su la vai le kalbo ta te nè na puang chuak
nè na buông chuộc thầy lâu liam tuar mek te shuai kirin kan ti dam zo si lo helai po hi achan ve .com a khal nei ta ni kan ti dam zo si lo lai ni le na har nge ye tel lo chua a tenor chu mi a intrana do re mi niam ber dot to hi nia noi ber dot to hi mi re mi so fa mi so mi fa mi fa mi so fa mi so la mi so fa so fa mi la do do so so fa mi do so la do so do ti so do la do so fi so la do so fa mi so do so mi so fa mi ka tiang vel ka ni ko mai sol fa an sa tur chuan ala thu gai riat ve bela kami mangkan sakhang angai ni o va o mi re mi anitani o va thlarau thianghlim lo le ngang che min ông puya ven him chin tu kha ko ngai na o hai der chin ma ila swa tui puya kan pil ning al sula vak vai le kalbo ta te nè na buông chuộc thầy lâu liam tuar mét te nốt nè nè ti chin teng bula changin mi ai tana o van thlarau o van thlarau o van thlarau o van thlarau Thianghlim lo lêng che min ông puya ven him chin tu kha ko ngai na o ko ngai na o ko ngai na o ai der chin ma ila swa tui puya kan pil
khá ngay ta nè nè quang chua cây lâu liam tuar mê tê tuai kiri kan ti dam dâu tuai kiri kan ti dam dâu kan ti dam dâu lai ni lên har nghe ite lâu chua cái tiếng vel khani ta ni har ang reng khop mai ngà với khát tile chi nang khát tiếng khan ban thlarau thianghlim ban thlarau thianghlim lêng ang che min ông puya ben him thin tu kha mi a hian a tla le de ya kho mai na o hay there trin ma ila xóa tùy puya kan til min sula ti vel khanin va ko vai le kalbut ta te va vai le kalbut ta te nè na quang chua cây lâu liam tuar mê tê tuai kiri kan ti dam dâu si lâu lai ni lên har nghe ite lâu chua cái tiếng vel khan đi han zir chuan har vak lawang sofa mi ti vel kha tiếng kha a om ta ni mi fa cho mi sofa mi sofa mi đi về ite lâu chuan ăn tiếng chi cả họ thì hai anh đủ tóc phốt mày